Tlangval rethei ve tak Yajuna lo langin an chhungkaw chawm nan nitin darkar rei tak tak hna a thawk thin a. An inchhungkhur boruak hi a ripin a chhungte hnen atangin nawrna a tawk nasa thei em em a, a bik takin a pa hnen atangin nawrna a tawk nasa zual a. A pa phei hi chuan an chhungkaw buaina thlentu angah a ngai thin a ni. A chhungte chuan an inchhungkhurah tangkai i duh ve a nih chuan sipaiah tang rawh tiin an tur chhen a. A chhungte tan chuan amah chu mi hman tlak loh suangtuahna lian leh pui deuh deuh chauh nei thiam angah an ngai a. Chuta chhapah an tana ngaihthlak hreawm deuh turin a chhungte chuan a naupan lai changa a kawm tawh thin a thian pakhat Yoon Hae Hyo-a film star lar leh hlawhtling tak ni tawh nen an khaikhin fo thin a. A chhungten an pahnih chuan khaikhin fo mah se Ya Jun leh Hae Hyo te chuan an inkawm an chhulh phah chuang lo va. An zingah chuan an thian pakhat Jinwoo pawh awm ve in, an pathum hian elementary school an kal lai atanga inkawm tawh niin then hran thei loh an tih ang hi an ni bawk a ni. Yajun-a'n movie audition a neih theih nan Hae Hyo chuan a pui a, Yajun atan chuan he audition hi a pawimawh hle. A chhan chu tunah hian a tling lo a nih chuan a duh zawng leh a tih chak zawng te kalsanin a chhungte duh ang ngeiin sipaiah a luh a ngai dawn a ni. Entertainment industry lamah hmelhriat a neih thatna a zarah Hae Hyo chuan Ye Jun-a chu model lam pawh ti ve turin a sawm a, sum tlema zawng a thawh chhuah theih a beisei pui a ni. Chulai hmunah chuan rin leh beisei loh deuhin Ye Jun-a chuan hmeichhe pakhat tawngin a titi siam siam a. A bula awm a hahdamin Ye Jun chuan a thawpikna zawng zawng te chu a reh huai theiin a hre hial bawk a ni. Chu nu hming chu Jong Ha-i niin Kawm a nuamin a tawng duh em em a, reilote chhungin Ye Jun nen pawh innel thuaiin a vui khatna atan Ye Jun chuan inthlahrunna nei miah lovin hmeichhe bulah a chanchin a sawi ve thei bawk a ni. Hei hi a hringnun intanna tur chu a ni. Amah erawh chu beisei awm taka thil a awm laiin Hei Hyo chuan chanchin lawmawm loh deuh a lo thlen. Audition result chu tihchhuah tawh niin a vanduai zingah Ye Jun-a chu a tel tih a hrilh a. Chu thu a hriat chuan Ye Jun-a chu ngawi rengin a kalsawn a, a hnual tak zet a ni. A hlauh ber chu lo thleng dikin a hma aiin a chhungte chuan an hmusit zual dawn a ni tih a hria a, hrehawm a ti hle. In a thlen chuan a chhungte chu audition-ah a tling lo tih a hrilh a. A pa chuan, Ka tih reng kha tih melhin a melh a. A nihna takah chuan a tling lo hi a lawm zawk. A pa mitah chuan mi hlawhchham, Yajuna te ang tan chuan thil ropui beisei ngam chi a ni lo. A chhung dangte chuan deuh sawh takin chawngkhum thin mah se a pu erawh a lamah a chang tlat thin a. A pu hian Yajuna hi a hmangaihin engtik nia emaw chuan hlawhtlinna a la chang ang tih a ringin a beisei tlat bawk a ni. A tukah chuan Yajuna chu a thian pakhat Minji nen inhmuhin Minji chuan thu thin chhawng tak a hrilh. Audition-ah khan Yajuna chu a tlin thu leh a hnuah a role tur chu Heiho-a pek a nih thu te, Heiho-a pek a nihna chhan chu a lar zawk a nih vang a nih thu a hrilh a. Chu thu a hriat chuan Ye Jun-a chuan sawi ber tur pawh a hre lo. A thian tha ber kawng engkima amah thlawp thin tu ngei mai chu a kawng dal tu ah a tang leh si chu mak a ti tawp thei lo a ni. Titi pui tur tumah nei lova inhria Ye Jun chuan Jong Hai chu inhmuhpuiah a sawm a. Jong Hai bulah chuan a rilru hahna zawng zawng te chu chhem bo duak ni maiin a hria a. A bulah chuan a hahdam sawng sawngin a inhria a. Vanduaithlak takin ruah rawn sur thutin ruah sur chuan an boruak hlimawm tak chu a rawn tih chhiat sak vek a. Jeong Hai chuan ruah sur a ngainat loh thu hrilhin ruah a sur apiangin mal leh khawhar ngawih ngawih anga inhriatna a neih thin thu tih a hrilh a. Mahse Ye Jun-a chhanna chu Jeong Hai beisei lo lam daih a ni. Ye Jun chuan ruah sur apiangin mal leh khawhar taka a awm tawh loh nan A tan a awm zel tawh tur thu a hrilh a, a thusawi chuan Jonghai rilru pawh chu a hneh hle. Yajuna chauh hi Jonghai duhtu leh ngaizawngtu awm chhun a ni lo tlat bawk. Hei hiwa pawhin a rukin Jonghai hi ngaizawngin a mimal makeup artist turin a thlang hial a. Jonghai hi a mimal makeup artist a nih chuan a bul hnaih a awmin zawi zawiin a thinlung a hnehsak theih a inbeisei a ni. Yajuna chu Jonghai hmu turin a saloon ah a kal a, mahse saloon a va thlen chuan thu thin chhawng tak dangin a lo hmuah belh a. Chumi ni atang chuan Jeong Hae chu Hae Hyo personal makeup artist turin a boss in a ruat thar tih hriain film shooting an neih chhung zawng amah chauh chu buaipui turin a ti a. Chu thu a hriat chuan Ye Jun-a chu mit sulin engkim mai hi a ban phak lova awmah a ngai hial bawk a ni. A nuna a duhthusam leh a suangtuahna zawng zawng te chu Hae Hyo-a chuan a chhuhsak vek anga a ngai bawk. Chuti chung chung chuan Ye Jun-a chuan a thianpa chu huat loh hram a tum a, a eng zawngin thil thlirin a tana tha zawk tura ngaih hram hram a tum a ni. Ngunthluk taka a inngaihtuah hnuin Ye Jun-a chu Jonghai dawrah kalin a lu a meh tir a, a lu a meh tirna chhan chu thil dang ni tawh lovin sipai a luh a tum vang zawk a ni a. A tuk a lo inher chhuah chuan Minji chuan chanchin lawmawm deuh a dawng tlat mai. Ye Junan audition a neih tum a awm director chuan Minji chu lo phone in Ye Juna chu role chhe te a pek theih tur thu a lo hrilh a. Chu a thu hriat chuan Ye Juna chu a ti lawmin Minji hnenah pawh chuan lawmthu a hrilh mawlh mawlh a. Yajun chuan hlim leh lawm takin a thu thar hriat chu a nu a hrilh nghal a, a nu pawhin a lo lawmpui ve em em a, mahse a pa ve thung erawh a lawm ve hauh lo. A thu hriat chuan a chhawngin a thin a rem em em a, a fapa film-a a chang tur chu a lawm thei mawlh lo a ni. A tu ka lo nih chuan Ye Jun chuan a chanchin lawmawm neih chu Jeong Hae a hrilh ve a. Jeong Hae pawh chu a lo phurin film ah a chang dawn a nih chuan sipai ah a chan a ngai dawn lo va. Chutiang a nih chuan inhmuhna hun an nei tam ve dawn a nih chu tiin ngaihtuah chiang mang lovin a sawi a. Mahse, Ye Jun atan chuan a laka a rilru put hmang a inpuanna angah a ngaih theih thung. A role thar hmuh lawm nan Ye Jun chuan Jong Hae chu zu in dun puiah a sawm a. Jong Hae pawi sawi lo lutuk chuan Ye Jun-i rilru hneh zual sawtin amah a a duhna pawh chu a zual zel bawk a ni. An haw kawngah tlema la kai deuh Jong Hae chuan a rilrua thil awm te chu a sawi chhuak a. Ngaihzawng a la neih ngai loh thu leh a nihna ang anga amah hmangaihtu hnenah chauh a rinna a nghah ngam tur thu a hrilh a. A thusawi a hriat chuan Ye Jun chuan ama chanchin a sawi emaw ni dawn leh aw tiin a ngaihtuah a. A tuk chu Ye Jun atan chuan ni pawimawh tak niin shooting a neih ni hmasa ber tur a ni a. Shooting an ṭan hmain Ye Jun chu a hmai chei turin Minji chuan saloon ah a hruai a. An kalna chu Jeonghai thawhna dawr lo niin tum loh deuhin an inhmu hlawl a. Inhresa na nana chu in pawh takin an titi dun bawrh bawrh a. Rin loh deuhin Heihyo pawh chu saloon ah chuan a lo kal ve a. Heta tang chiah hian Heihyo chuan Ye Jun leh Jung Hai te in pawh leh innel zia chu a man thiam a. Shooting chu neih ṭan niin Ye Jun-a chu mi hausa tawn taw, khawngaihna leh zahngaihna nei lo mafia boss lemah changin a role chu a hnehsawh em em mai bawk a. Shooting an neih mek laiin Heihyo chuan a thusawi tur te chu a thlak danglam kual vel a. Ye Junior talent neih that zia leh role a hneh zia director in a hmuh chuan fakin a changtupa ber ai pawhin lem chan a thiam zawk tih a hmu thei mai a. Mahse changtupa lem atang Park Do Ha erawh a lawm ve thei tlat lo. A eng amah hmain Ye Junior lakah rilru chhia pu nghal tawpin a dinhmun luah lan sak tum angah a ngai a ni. Hmun dang lo lang lehin Jeong Hae chu Hae Hyo official assistant tura ruat a ni a. Hna thar a hmuh avangin Jeong Hae chu a hlimin a bik takin Hae Hyo chungah chuan a lawm lehzual a. Tunah chuan milar tak tak bulah hna a thawk ve thei dawn tawh a. Makeup artist a nihna angin miin a talent an hmuhsak ve thei tawh dawn niin a hria a ni. Ye Jun chuan A tum ram tlem tlemin a hnaih ve hret hret a, mahse a chhungte chu a lakah an la lawm thei chuang lo va. A chhungte hnen atangin tawngkam dengkhawng tak tak la dawng chhunzawm rengin a bik takin a pa phei chuan a hmasawnna neih te chu a hmuhsak duh lo hrim hrim a ni. Chhan tuma a pu a lo inrawlh ve te hian a pa chuan thinrim taka lo hauin tumah ia Junior lamah inchang tur a ni lo tiin a vo khur khur thin. Shooting an neih ni hnihnaah Yeojun-a chu inhliam palhin a chal te reuh te ti kak a. A hliam chu Jeong Hae chuan lo hmu thuaiin a bawih sawm vat a. Chu mi tlai chuan ruah sur lehin boruak chu a dai nuam em em a. An boruak tawnin a zir bawk nen Ye Jun chuan a huaisenna zawng zawng sawm khawmin a rilru put hmang chu a sawi chhuak ta vek a. Vanduaithlak takin Jong Hai chuan fiamthu angah lo laksakin Ye Jun chu a ti hrilh haiin a ti na hle a ni. Chumi zan vek chuan Ye Jun-a chu Jong Hai tinah kalin a lakah eng rilru chiah nge a put hriat a duh a. Jong Hai chuan a beisei loh deuh zawhna a dun avangin sawi tur hre lovin a hamhaih hle zawk a, chutiang anga thil a kal zung zung a lo beisei lo a ni. Ye Jun-a rilru tihnat sak si lova thiam taka a rilru hmin sak a tum a. Mahse insawi awk zovin a tum reng vang pawh ni lovin ani pawhin A duh thu leh a ngainat thu chu a hrilh ve ta nge nge a. A tukah chuan Jong Hai chuan a boss hnen atangin message dawngin a kaisan thu a lo hrilh a. Hei Hyo chu a hlawhtlinna lawmpui hmasa ber tu a ni nghe nghe a. Mahse Hei Hyo beisei loh deuhin Jong Hai chuan Ye Jun-a nen official takin an indei thu a hrilh ta. Chu thu a hriat chuan Hei Hyo thinlung chu chemte a veh angin a na zawr zawr mai a. A rilru natna te chu thup hram hramin Jeonghai hmaah chuan nui hmel a pu lui hram hram a. A rilru put hmang dik tak hi Jeonghai hian a hriat a hlau a ni. Jeonghaiin a rinhlelh a hlauh avangin lawmpui awm taka langin Yajuna nen an inhmuhna turah pawh a tlai ang tih a hlauhpui avangin a thlah vel a. Jeonghai kal hnuah Heiho chu amah chauva awmin a ngaihtuahna a kawm zui nasa hle. Rei fe a inngaihtuah hnuah chuan thutlukna a siam ta. Yajuna nen an inthian thatna in tuar dawn pawh ni se, engti kawng mahin Jeong Hai chu chan a tum hauh lo. A tan chuan Jeong Hai chu a hmeichhe hmangaih hmasa ber a ni a, chuvangin a kaltir thei lo hrim hrim. Photo session neihnaa Jeong Hai leh Yajuna te chu an inhmu a, Yajuna pu pawh an bulah awm ve in, Yajuna pu chu senior model an lak turah a van neih ve mial takin tiin a lo kal ve a ni. Jeonghai bula awm chu nuam a tiin, naupang tha leh angah inngaiin, chhungkaw awmzia chhar thar leh angin a inngai bawk a. Zan a lo tlai takah chuan Yajun leh Jeonghai te chu zanrei show en turin an chhuak dun a. Zanrei show an thlan kherna chhan pawh miin an chim hut hut an duh loh vang a ni. Yajuna pu pawhin a tupa tih hnual a duh loh avangin thahnem ngai takin exer te a la a. Mahse a kum a lo u ve deuh tawh bawk nen a chau tawngkhawng chu nikhaw hre lova tluin an chhungkua chu an buai luih luih mai. Yajuna pa in a pa chu model ni turin resume a theh lut tih a hmuh chuan thinrim avangin a puak keh lo chauh. Heng thil zawng zawngah hian Yajuna chu mawhpuiin a pu tar tawh tak a chhuang tuahna a thlak takah a inhnamhnawih tir ve avangin thinrim takin Yajuna hmaiah chuan a beng ta chawrh mai. A pa in a ben avang chuan Yajuna rilru chu a na tak zet. Kalna tur dang a neih loh avangin Yajuna chu a car hlui leh chawng ve tawh takah chuan lutin a tap zawih zawih a. A rilru nat leh hreawm a tih apiangin he car ah hian a awm thin a ni. A chahna chuan a rilru natna leh hreawm a tihna te chu tem chuan a ti thawl ve hawk a, amah erawh chu thlamuanna erawh a pe thei chuang lo. A rilru thaw i pik lutuk chuan Jeonghai phone in park a lenpuiah a sawm ta ringawt. Park ah chuan Ye Jun chuan a natna leh hreawmna zawng zawng theihnghilh tumin a zai a. Chu hmun reh takah chuan Jeonghai chuan Ye Jun-a nun rit tur zia leh hahthlak zia chu a hriatthiampui ve chiah bawk a ni. A hmeichhe hnuk no chu lo chhuakin lungchim takin Ye Jun chu a kiss zui bawk. A tuk a lo thlen chuan Jung Hai chuan Hei Hyo chu a shooting nihna hmun turah a zui a. Hei Hyo chuan remchang hmasa berah Jung Hai laka a rilru put hmang dik tak chu hrilh a tum ve ran bawk. Shooting an neih zawh meuh chuan khua pawh lo tlai ve tawhin Jung Hai chuan engmah sawi lovin Hei Hyo chu a haw san daih a. Hei Hyo chuan Jung Hai chu um zuiin a rilru put hmang chu a hrilh ta ngei a. Mahse Jung Hai chhanna chuan a ti hrilh hai hle. Thil chiang ta deuh chu Hei Hyo chuan Jung Hai chu a hmangaih thei a, mahse Jung Hai hmangaihna erawh a nei ve thei lo thung a ni. A film channa hmasa bera a che that em vangin Ye Jun atan kawng thar a rawn inhawn belh a. Mini series a a changtupa ber ni turin sawmna a dawng a. Ye Jun-a chu a hlimin a chanchin lawmawm neih chu hlim takin Jung Hai hrilh turin a kal nghal nal nal a. A bialnu a nihna angin Jung Hai pawhin lo lawmpui ve in a hlawhtlinna a channa kawngah theihtawp chhuahpui zel a inhuam thu a lo hrilh ve a. Mini series shooting chu neih ṭan niin film star lar leh mite zah kai zet Yan Sui nen an chang dun dawn bawk a ni. Yan Sui chuan medical term te chu hre fuh hlei thei lovin a hlam fuh thei thin lo va, mahse Ye Jun-a chu lo inrawlh vat zelin a tihsual te chu mawi takin a lo hliah khuh sak thin a. Chutia nitin zantin hna an thawh dun takah chuan Yan Sui chuan Ye Jun-a chu a ngaina tial tial a, inthian thatna piah lam thlengin a sawi ri tan ta. Chu tak chu Ye Jun-a hlauhthawn chu niin Yan Sui bulah chuan awm dan thiam a ngai dawn hlein a hria a ni. Hun leh nite kal ve zelin Ye Jun-a pawhin a mini series chu a chang zo ve thei hram a. An mini series chan chu a hlawhtlingin a chan thiam em avangin a entu mipuite rilru a hneh em em a. A bik takin Junior Doctor leh Senior Doctor hmangaihna khura an tlu lut lai phei chu an chan thiam em avangin sawi a hlawh hle. An mini series chu viral in thawk leh khatah Ye Jun-a hming chu media a lang ta chuai chuai mai a. Fans pawh thahnem tak nei tawhin a kalna apiangah thlalakpuitu leh a autograph diltu an kat nuk tawh a ni. A hlawhtlina lawm nan a thiante ho nen zanriah kil hovin an zingah chuan Heihyo pawh a tel ve a. Zanriah a nei chhung zawngin Heihyo chuan a rilru natna leh a thikna te chu tih lan loh hram hram a tum a. Mahse Yajun leh Jeonghai te duhsak taka ei tur an inpe lai a hmuh erawh chuan a rilru na chu a ti lang chhuak leh tep thin. Zanriah an ei laiin Heihawt chuan message dawngin mi pakhatin rawn zawm ve a duh thu a lo hrilh a. Message lo thawntu chu tu dang ni lovin Yajuna bial nuhlui Kim Ji-ai a lo ni a. Hmanah chuan Yajuna leh Ji-ai te hi an induhin an inhmangaih thin em em a. Thawkhat lai phei chuan inneih hial te an tum hman. Mahse GI chuan a rukin mipa dang a kawp a ni tih Yajunan a man chhuah takah chuan an inkar chu a lo tawp ta a ni. Yajuna rilru tina zualtu pawh GI kawp chu amah aiin a upa zawk a, a hausa zawk a, chuan khatih hun lai khan amah aiin a hlawhtling zawk bawk a ni. Chuvanga GI pawhin thlang lo zawk a ni tih a chiang reng. GI lo kir leh chu hei haw atan chuan thil lawmawm tak a ni thung. Yajuna leh Jeonghai te chu inthentir duh hle mah se, hma la hmasatu nih erawh a chak bik chiah lo. A chhan chu Jeonghai chu a rilru a na dawn tih a hria a, a rilru na hmuh a hreh a ni. GI chu hmuh hmasak phawt tha in a hria a, GI hnenah chuan Yajuna chu Pawh tlang nghal thawng lo tur a chah in, a pawh tlang nghal thawng a nih chuan mi tu emaw rilru a tih nat sak ang tiin a hrilh a. Hei hi aw chet dan leh tawng dan atangin GI chuan thil awm dan tur chu a man thiam nghal vek bawk. Hei hi aw chuan a thianpa bialnu chu a ngaizawng tih leh venhim a tum chu Jeong Hai a ni tih a hrethiam nghal a. Hei hi aw chuan warning pe mah se GI chuan Ye Jun-a chu chuti maia kaltir a tum lo. Buaina zakhua a thlen hmain GI chu haw mai turin a hrilh a. Vanneih thlak takin GI leh Yajun te inbiak laiin Jeong Hai chu a awm hnai lo hlauh mai a, Yajun rilruna hmel a hmu hman lo hlauh a ni. A thiante haw hnuah Yajun leh Jeong Hai te chuan an pahnih chauhin hun hlimawm tak hmang dunin ruahsur te pawh tunah chuan an inkar ti nghettu-ah tang chho zel tawhin damlai par an chen dun a ni hawt e. Jeonghai chu a hlimin hringnun hi hetiang em em hian a lo hlimawm thei ang tih a ring pha ngai lo a ni. Jeonghai hlim taka a awm lai nia Jun erawh hlauhthawnna in a khat ve thung. A nun atanga bo hlen ta vang vang tawh a ngaih GI chu lo lang lehin a thinlungah hmun tlem a zawng a lo la luah ve reng tih chu amah ngei pawhin a pha thei lo. Tunah chuan a chhungte pawhin a hlawhtlinna chan chu an pawm thiam ve tan tawh bawk. A pa erawh a inthlahrun vang nge a chapo vang Yajuna lakah chuan a inla hrangin a inkil tawh em em a, an pafa inkar chu siam that a la ngai fe dawn a ni. Inngaizawng tam tak ang bawkin Yajun leh Jeonghai te chu message inthawnin an inngaihzia te an inhrilh tawn ve thin a. A tu ka lo nih chuan ni danga Yajuna sawisel reng thin tu a chhungte chuan sawi ber tur hre lovin an ka hau ringawt. Yajuna chu film star chuan a bik tura an siam car in a rawn lam ta rup mai a. An movie hmasa ber kha miten an hlut em vangin fans meeting an nei dawn a ni. Hetah hian Park Do-ha leh Hei-ho te pawh tel ve in a hma atanga lo ei lo ran tawh tu Doha chuan Yajun chu hnuaichhiah taka tih a tum a, mahse Yajun chuan engtin mah a chhang let ve duh lo. Reporter te lah chuan Yajun-a ringawt ngaihsakin Doha leh Heiho te chu a hliah khuh hneh hle a ni. Chutah tak chuan Heiho thinlungah pawh thikna rawn lut nghalin a thianpa a thik zia erawh tih lan loh hram hram a tum thung. Event an zawh hnuah Yajun-a chu drama thar chang turin a inbuatsaih leh nghal a. An drama thar chan tur hi hmanlai lalawm hun lai niin hetah pawh hian a changtupa berah a chang leh dawn a ni. Nikhat chu shooting an neih buai lai takin GI chu a rawn lang leh nawlh mai a, Yajun nen chuan thian tha tak an nih leh theih a beisei thu leh hun kal ta a rilru a tihnat sak avangin hreawm a tih thu leh pawi a tih thu te a hrilh a. GI chuan Yajun-a thinlung hneh tumin ṭan la nasa hle mah se Yajun chuan a ngaidam thei tawh lo. Hlawhtlinna a chang tih a hriat vang chauhin a lo kir tih a ring nghet tlat a, chu chuan a ti lawm lo leh zual bawk a ni. Hei haw nu lo langin Yajun-a hlawhtlinna chan chu a lawmpui ve thei tlat lo bawk. Hei haw chuan a nu hnenah a thianpa chu a huat loh thu leh hetiang dinhmun a thleng thei hi a chhuan zawk thu hrilh mah se a nu erawh chuan ngaihdan dang a nei daih thung. A nu chuan a rukin Park Doha chu thurualpuiin Yajuna tih chhiat dan tur an ngaihtuah dun a. A nute thil tum a hriat chuan Hei haw chu a thinrim hle. Kawng lehlamah chuan a thianpa in hlawhtlinna a chang chu a lawmpui tak zet a ni. Mahse a thianpa chuan a larna zawng zawng a rawn hliah khuh vek ang tih erawh a hlau hle thung. A rilru i pik lutuk tih thawven nan Jeonghai thawhna dawrah a kal ta ringawt a. Jeonghai chuan tha taka lo dawng sungin chu chuan hei haw thawpik zualpui lutuk pawh chu a ti zia hawk thei a ni. Jeonghai bulah chuan a thla a muangin a bula hun hman chu nuam a ti tak zet. Hei haw chuan a lakah eng rilru nge a put ve ang le tih te a ngaihtuah a. Mahse Jong Hai chuan a laka hei haw rilru put hmang chu hre lo ang maiin tha deuhin a be siam siam reng thung. Jong Hai rilru hneh tuma a beihna zawng zawng engmah lo mai a ni tih a hriat chuan hei haw rilru chu a na tak zet bawk. Jong Haiin a lakah ba a neih kha hre chhuak zawkin chu chu hman tangkai a tum leh a. Mahse vanduai thlak takin chu mizan chuan Jong Hai leh Yea Jun-a te chu inhmuh an tum avangin a tum chu a hlawhchham leh ta phawt mai. Yea Jun-a leh Jong Hai inah an awm tih a hriat chuan a thinlung a thikna mei alh chu a ling hian a ling hlur tawh a ni ber. Hei haw chuan a rang lamin a leiba chu tlak fel turin a ti a. Mahse Jong Hai chuan zan inah a kal tir a nih chuan a leiba te chu a letin a rawlh tur thuin a chhang hmak a. Inah ve thung chuan Yea Jun-a leh Jeong Hai te chu hlim taka awm dunin an inngaihtuah zia te chu an inhrilh mawlh mawlh a. Yea Jun-a haw tur chu Jeong Hai chuan bus dinna thleng thlahin a hnenah chuan thil pawimawh deuh a hrilh. Hei hiwa personal assistant nih reng a duh tawh loh avangin a thawhna saloon atanga ban a rilruk thu a hrilh a. Hei hiwa chuan a thianpa Yea Jun-a chu a phatsan duh ring lo mah se Jeong Hai chuan an inthianthatna chu venhim sak a duh a, a hna chu kalsanin ama puala saloon hawn a tum ta zawk a ni. Ni eng emaw zat ral leh tawhin Yajuna film channa thar ber pawh chu release a ni leh tawh a, a film chan thar chu a hit rem remin mipui ngaihven a hlawh leh zual hle a. A hnuah phei chuan Yajuna chu award dawng turin nominee hial a ni pha ta a ni. Doha, Heiho leh Yajun te chu Category khatah awm vekin Most Popular Actor Award an inchuh dawn a. Ceremony chan a nih hmain Heiho chuan Yajuna chu lawmman dawngtu chu tu pawh ni se, inhuat lovah tih intiam ang tiin a hrilh a. Award ceremony chu chan niin Yajun pawh a chhungte zawng zawngin an chawiawm a. Award dawngtu an puan chuan Yajuna chu Most Popular Actor atan thlan a ni ta a. Yajuna chu stage ah kalin lawmman chu hlim takin a han dawng a, chutah chuan amah fuia support thintute zawng zawng chungah lawmthu a hrilh a. A pu hnenah lawmthu sawi hmasa berin chumi hnuah a nu leh Minji te hnenah lawmthu a sawi leh a, Minji anga manager tha an awm leh theih tawh a rin loh thu te a sawi lang bawk. A pa hming erawh a sawi lang ve lo hrim hrim. A pa hming a lam tel ve loh avangin a pa chu a lungawi lovin te chem chemah a inngaih phah a. Yajuna lakah a tlawm avangin Heiho chuan a rilru na chu a thup hlei thei meuh lo bawk. Chutiang chu ni mah se, pawm thiam turin a infuih sauh sauh. Chu mi zan chuan Yajun chuan a phone enin mi pakhat, Young Charlie-a tih hnen atang chuan miss call a hmu a, a phaw deuh zawk mai. Mi tam tak tan chuan Young Charlie-a hming chuan awmzia a nei lo. Mahse Yajuna tan erawh a hun kal tawh a mi a ni thung. A beisei loh deuh hnen atanga phone call a dawn avang chuan Yajuna rilru chu a buaiin Jeongha-in darkar thum zet a nghak tih pawh a hre lo. Yajuna a nghah reng lai chuan Heiho chu lo kalin a ba chu tlak tawh turin a rawn ti a. Heiho hmel a hmuh chuan Jeonghai chuan a rilru nat zia chu a hmuhsak thei a. Chu bakah Yajuna chu a chhungte nen A award rawn chu an lawm a nih ringin a buai tura a ngaih avangin ngaihtuah chiang mang hlei lovin hei haw chu zui a rem ti ta a ni. Yajuna chuan Jeonghai chu vawi tam tak call a tum a, mahse Jeonghai chuan phone chu a la thei lo. Yajun chuan an pahnih chauha a award rawn chu lawm a tum hi a lo ni a. Mahse Jeonghai erawh chu hei haw rilruna tih thawven tumin hlim takin a nui bawk bawk a, phone ri reng a hre lo. Ni thar lo chhuak chuan Korea ram chhung nghawr nghing dawt tur chanchin thar duhawm lo tak a rawn inher chhuah pui a. Yang Charlie-a chu a inah thi a hmuh a ni a. Yang Charlie hi fashion designer lar tak niin amah hi gay a ni a. A thihna leh Ye Jun chuan inkungkaihna nei anga sawi kai niin anni pahnih hi a hmain inkawp thin angin thu a thang chiam bawk a. Chutiang thu thar mak tak a awm leh zel takah chuan mipuite chuan Yajuna chu gay angah an ngai a, mahse mi tam tak erawh chuan an film star duh em em chuan a anpui a kawp thei an ring lo thung. Zan khat thil thu lekah Yajuna eizawnna chu tlu chhe thei mai dinhmunah a ding ta. Chu chanchin thar chu Yajuna te chhungkua pawh chuan lo hre ve in a chhawng hlawm hle. A pa, a hma a, a chunga tha lo leh tawngkam mei nei tak taka tawng thin tu meuh pawhin a fapa mi huat rawn leh mi chirh theih a a awm ta mai chu a pawm thei lo va. Yajuna chu gay a ni lo tih leh Yang Charlie-a nen an inkawp ngai lo tih finfiahna awm chhun chu mipui hriatah Jeonghai nen an inngaizawng tih puan zar a ni bawk. Hei hi Minji remruatna niin Jeonghai hnenah pawh engkim a hrilh vek a. Jeonghai pawhin Yajin-a venhimna tur a nih dawn phawt chuan tih hre engmah a nei lo. Mahse chu ngaihdan chu Yajun chuan a pawm ve thei tlat lo. Jeonghai nen an inngaizawng tih mipuiin an hriat chuan Jeonghai chu mi huat rawn a ni dawn a, chu chu Yajun chuan a duh lo va ni. Duhthlan tur a awm tak lovah chuan Minji pawhin ngawih chu chu tha berin a hre ta zawk a. Chutih lai tak chuan Heiho chuan rin loh lam daih changin chet a la thut a. Heiho chuan GI chu mipui hmaah inlanin Yajuna bial nuhlui a nih thu puangzar turin a ti hi a lo ni a. Yajuna phalna leh remtihna la hmasa lovin he thil Heihoan a tihna chhan chu Yajun chuan a duh dawn lo tih a hriat vang a ni a. A rin ang ngeiin Yajunan a hriat chhuah chuan Heiho chungah a lawm lo hle. Mahse Heiho chu lo chang ve tlatin chanpui a duh vang a nih thuin a chhang a. Heiho thil tum hre lovin Yajuna chu a thianpa lakah chuan a thinrim em em ringawt a. Heiho erawh chuan Yajuna thinrim chhan chu a hre chiang hle. Yajun chuan a hun kal tawh a a ngaihzawng chanchin Jeonghai chuan hre lo se a duh tih a hria. Mahse Heihyo erawh chuan Yajun-a ti mualpho si lovin hei chauh hi Jeonghai a venhim theih dan kawng awm chhunah a ngai ve thung a ni. Yajun nen an inthen hnu khan GI chuan lehkha zir chhunzawm lehin lawyer hlawhtling tak a ni tawh a. A finna leh a thiamna hmangin Yajun-a chu gay a ni lo tih mipui hmaah puang chhuakin mite pawhin a thusawi chu an awih hle a ni. Hei vang hian gay anga an puna laka ta Yajuna chu a fihlim thei ta. Public statement a neih hnuah GI chu Minji office-ah kalin heng thil a tina chhan chu Yajuna chu milar a nih tawh avang leh a lakah tlaktlum a duh vang ni lovin hun kal tawhah a rilru a lo tihnat sak tawh avanga thupha chawina a nih thu a hrilh a. Chu thu a hriat chuan Yajun pawh inthlah dul ve in GI nen chuan thian anga awm dun leh chu a rem ti ve ta a ni. Mahse he a thutlukna siam hian zawi zawiin Jeonghai nen an inkar boruak erawh a tihchhiat sak thung. Jeonghai pawhin GI thusawi chu TV atangin a lo thlir ve reng a. A vawi khat nan Jeonghai chu thikna leh rilru natna in a khat a. Yajunan a tun hma chanchin a hrilh ngai reng reng lo tih te a hrechhuak hnuhnawh leh a. Chu mi zana thil thleng tur chu hre lawk ni awm fahranin Yajuna chu Jeonghai inah kalin GI nen an inkarah engmah awm loh thu hrilhin a hnem a. Jeonghai chuan rilru puitling tak puin hrethiam tak chungin an inkar tihchhiat phah nan hman a duh loh thuin a chhang let ve a. An buaina neuh neuh a reh fel takah chuan Ye Jun pawhin drama thar a chang ve leh thei dawn tawh a. Tuna a film thar tur hi chu a hma mite nen danglam hretin Hei Hoa nen an chang dun dawn a ni. Jong Hai pawh a chunga Hei Hoa a that em vangin a personal assistant ah chuan a tan chhunzawm leh tawh a. Ye Jun-a pawhin a hnial hran lo. A chhan chu Hei Hoa chuan a thian tha ber bialnu chu a chuhpui duh tak tak a ring lo va ni. Shooting an neih laiin Minji chuan reporter pakhat hnen atangin phone call dawngin Jong Hai leh Ye Jun-a te an inngaizawng a ni tih a hriat ruk thu a rawn hrilh a. Reporter chuan an pahnih hian an inngaizawng a ni tih mipuiin an hria a nih chuan Ye Jun-a eizawnna in a tuar tur thu a hrilh tel bawk. Film star lar takin minaran ve mai mai a ngaizawng tih a fans ten an hriat chhuah hunah a fans tam tak lung a ti awi dawn lo a ni. Chu thu a hriat chuan Jong Hai chuan hreawm a tiin Ye Jun-a hmakhua tihchhiat saktu anga a inngaih phah hial a. Ye Jun-a rilru tih thawven nan Minji chuan Ye Jun-a chu international fans te hmu turin Singapore-ah a tir a. Ye Jun-a ram danga awm chhungin Jong Hai chuan khawharna a la hriat ngai loh chu neiin Ye Jun-a chu a ngai thei em em a. Khawhar leh rilru hreawm taka a awm laiin Jong Hai chu Hei haw chuan a inah a rawn tlawh thut mai. Thil pawh an sawi hmain Ye Jun chuan Jong Hai chu a lo phone a. Jong Hai chuan be chak hle mah se, a bulah Hei haw a awm avangin Ye Jun chu dawt hrilhin a nu leh pa te bula a awm avangin a chhan hman loh thu a hrilh a. A nihna takah chuan Hei haw hi Ye Junan a ngin avanga Jong Hai ina leng hi a ni a. Jong Hai pawhin Ye Juna call a chhan lohna chhan chu a laka Hei Haw rilru put hmang dik tak hriat a duh vang a ni. Mahse Hei Haw chuan Jong Hai tih lunghnur a hlauh avangin a rilru put hmang dik tak chu hrilh duh lovin a thian tha ber a phatsan ngai loh tur thu a hrilh a. Chu thu a hriat chuan Jong Hai pawh a thaw huai mai. Hei Hyoan in a thlen chuan thu dik kha deuhin a lo hmuak. A social media te chu a nu in lo khawih sak thinin followers lem a rukin a lei thin tih a hre chhuak ta. A thu hriat chuan a ti thinrim tak zet. Engkim hria anga inngai a nu chu a nunah a inrawlh leh tawh. Phatsan anga a inngai hial a, tunah chuan puitling ni ve tawhin mahni ke a din ve a duh tawh a ni. Followers lem leh fans lem hmangin a lar a ni tih a inhriat chuan a zakin hlawhchham let der anga a inngaih phah a, zah avangin khuk ral theih chu ni se a khu ral thei hial ang. A thianpa Yajuna erawh a thawhrim rah hmangin hlawhtlinna a chang a, chu chuan a ti zak leh zual bawk. A thawpik lutuk awm ngaihna hre lo chu Jong Hai bulah kalin awmpui turin a ngen ringawt a, a rilru hahchhan erawh engmah sawi duh lo thung. Hei hiu atan chuan Jong Hai bula a awm thei ringawt chu thil lawmawm tak niin engmah sawi lo mah se a hahdam vawng vawng a ni. Thu belh chian dawl lo dang a irhchhuah leh a hlauh avangin Minji chuan law firm biain lawyer rawih zai a rel a. Ye Jun-a Singapore atanga a lo haw chuan Minji nen a lawyer thar hmu turin an kal a. An lawyer thar an hmuh chuan mak tihna in an khat. An lawyer chu tu dang ni lovin Kim Ji-ai a lo ni reng mai. Sawi tawh angin Ji-ai chu lawyer tha tak niin nikhat thil thu lekah media eng emaw zat chu Ye Jun-a hming an tih hliau avang leh sum leh pai hmuh nan an hman avangin mipui hmaah thupha chawi turin a ti thei a ni. Ye Jun-a pu pawh senior model ni tura lak niin Ye Jun-a pa chu a assistant leh manager-ah a tang nghal bawk. Ye Jun-a pa chuan a pu chu engvangin nge kum upa tak hnuah model nih a tum lehna chhan tin a zawt a. A pu chuan Hun kal tawh a, a thil tih sual tawh te siam that a duh vang niin a chhang. Rethei taka a khawsak avangin a fapa pawh a mang chiahin rethei takin a khawsa ve a, chuvangin hun a la neih lai hian a fapa chu a theih dan ang angin puih let ve a duh thu a hrilh a. A fapa chu eng ang mi pawh ni se, Yajuna pa chu a fapa neih chhun a nih avangin a hmangaih tak zet thu a hrilh bawk a ni. Hun rei tak an inhmuh tawh loh hnuah Ye Jun leh Jong Hai te chu an inhmu leh thei ta bawk a. Jong Hai chuan ral khat atang chauva chin inhriat hrehawm a tih zia a hrilh siam siam a. Ye Jun chuan duat takin Jung Hai chu kuahin khawhar leh mal taka awm tura a kalsan avangin ani pawhin hreawm a tih ve zia te a hrilh ve bawk a ni. Vaneihthlak takin Jeong Hai chuan lo hrethiamin a kiangah engtik lai pawh awm tura a phut bik chan loh thu in a lo chhang let ve a ni. Ye Jun-a chu gay a ni lo tiin puan zar ni tawh mah se Yang Charlie-a thih dan chungchang chuan news a rawn luah thar leh ta. A intihhlum hma khan Yang Charlie chuan a tawp nan Ye Jun-a message a thawn tih hriat chhuah a ni a. A message ah chuan eng thu chiah nge a sawi hriat ni lo mah se chu chuan Ye Jun nen inlaichinna eng emaw tak an nei tih erawh a lantir thung. Minji Agency chu reporters te chuan hual leh tuau tuau tawhin insawifiah turin an phut nasa hle a. Mipui hmaah thuchhuah an nei lo a nih chuan reporters te chu khap beh theih an ni dawn lo tih pawh a hria. Minji leh GI ten an hmalak leh dan tur an sawi mek laiin Jeong Hai a lo lang thut. GI chu Yajuna lawyer a ni tih a hriat chuan mak a tiin a lungawi lo deuh a, Minji office chu a chhuahsan nghal. Yajuna chu phone a duh a, mahse a be ngam chiah bawk si lo. Minji chuan Yajuna chu Charlie-a message chu eng lam hawi nge tih tal hrilh turin a nawr a. Charlie-a message a chhiar zawh chuan Minji chuan mipui hriatah puan zar vat tur a nih hi a ti a. Mahse Ye Jun chuan Charlie-a chu designer zah kai tak a nih angin a mihring mihrinna tal chu zah sak a duh avangin a rem ti thei lo. Charlie-a message mipui hmaah tlang zarh a nih chuan a thih hnuah mi hmuhsit leh diriam a ni dawn tih a hria a, chu chu a ngai ngam lo a ni. Chutiang a lo nih takah chuan Minji chuan Yajuna chu fimkhur hle tura chahin Jeong Hai pawh hmu rih tawh lo turin thu rawn a pe a. A chhan chu an inngaizawng tih mi tam takin an hre tawh a. Chuvangin Yajuna chu a kalna apiangah zui rutu a nei lovang tih sawi theih a ni lova. Chu tak chu Jeong Hai tan pawh thil pawi thei tak tur a nih avangin a fimkhur a ngai lehzual a ni. Yajun leh Heiho te chu inhmuhin A vawi khatna tan Heiho chuan a rilru kaptu a sawi chhuak a. Yajunan a suangtuah ram a thlen theih nan pui mah se, amah aiin a chungnung zawk ang tih a hlauh thin thu a hrilh a. Yajuna pawhin a rilru a awm reng, mahse a sawi chhuah ngai miah loh hrilh vein Heiho anga nun hausa, chanpui ngai amah ang te, chanpuitu nih ve a chak thin zia te a hrilh ve bawk a. Heiho chu a role model A entawn ber ni thinin tun thleng pawhin a mi ngaihsan leh entawn ber a la nih reng thin thu a hrilh tel bawk a ni. Yajuna chanchin a chhe zawng hlirin chanchin thar leh social media a lan tak avangin a film chan te pawhin tuarin an tla hniam rawih rawih mai. Director chuan Yajun leh a agency te chu project a tlak chhiat hma ngeiin hma la thuai thuai turin a lo nawr ve chhen a. Jeong Hai nen an inhmuh theih tak si lovah chuan Ye Jun chuan a rilru tihnawm nan tiin thil eng emawni pek a rilruk a. Pheikhawk lem a kut ngeia a ziah chu present in chutah chuan a thinlung zawng zawng a bun ruak a ni. Jeong Hai pawhin a present chu lo hmuhin a lawmna chuan van a tawng thei hial awm e. Ye Jun te ang mi tha lutuk a tawng chu a lawm tak zet bawk. A tukah Yajuna chu Minji office ah a kal a, mahse a beisei loh deuh thilin a lo hmuak reng. Office ah chuan Jeong Hai lo awmin a lo nghak reng tawh zawk hi a lo ni a. Jeong Hai chuan a beisei loh deuh thu thin chhawng tak hrilhin inthen a duh thu a lo hrilh nghal thawng a. A thutlukna siam chu ngunthluk taka a ngaihtuah hnuah a rilru siam fel a nih thu hrilhin an inkar thu hriat chhuah a ni takah chuan Yajuna hlawhtlinna kawng tichhuan awptu nih a duh loh thu a hrilh tel bawk. Chik taka thil a ngaihtuah chian hnuah tunah chuan an dinhmun a inthlau lutuk tawh tlat a, Yajuna hnenah chuan a thutlukna hnial lo tur leh a rilru thlak sak tum lo tura hrilhin an inthen hi an tana tha ber tur a nih thu a hrilh bawk. Yajun chuan a thu hria chu awi harsa a ti hle. Jeong Hai chu ngaihtuah chiang leh turin a nawr a, a thlem nasa hle bawk a. Mahse Jeong Hai chuan a rilru a siam ngheh tawh avangin sawhsawn rual a ni tawh si lo. Online hmangtute hnen atangin tawngkam chhe tak tak dawn reng a nin tawh em vangin Minji chuan Yang Charlie-a'n Yajun-a message a thawn chu a pho chhuak ta nge nge a. Message-ah chuan Yang Charlie-a'n Yajun chu inlaichin a neihpui tura a sawmna avang khan ngaihdam a dil hi a lo ni a. Ji-ai chu Jeong Hai hmu turin a kal a. Jeong Hai chuan zep nei lovin Ye Jun nen an inthen tawh thu leh tunah chuan an duh a nih chuan chhian satliah ni lovin an inkawp leh theih tawh thu a lo hrilh bawk. Jeong Hai chuan inhmuh a duh tawh loh thu hrilh mah se Ye Jun-a chu hmu turin a kal lui tho va. Ye Jun chuan harsatna tam tak tawk mah se an inkar tih tawp a duh loh thu leh Theihtawp chhuah a beih zel a duh thu uar takin a hrilh a. Mahse Jong Hai chuan a rilru ti pau khauhin a dinna ngaiah chuan a ding reng thung. A ngaihdanah chuan Ye Jun-a a venhim theih dan kawng awm chhun chu inthen hi a ni. He dinhmun thleng tura Ye Jun-a beih nasat zia a hria a, chuvangin amah vanga a tla chhe tur chu a duh thei lo a ni. Intihthiam lohna nei miah lova an intha thin a nih chuan Yajuna tan buaina zakhua thlentu ni lovin a tha zawngin a hriat chhuah ve fo a beisei bawk. Jeonghai rilru a sawhsawn theih tak si lovah chuan Yajun pawhin a pawm ve mai a ngai dawn a nih hmel. Jeonghai nen an inthen takah chuan nun hian awmzia nei pawhin a hre tawh lova. Hmalam hun beisei tur nei lova inhriain a nun thlak danglam hlawk thei tur thutlukna a siam ta. Yajun chuan a chhungte hnenah sipai a chan a duh thu a hrilh a. A thusawi chuan a chhungte pawh a ti hrilh hai ang reng hle. A hma kha chuan sipaiah chang turin an nawr reng thin kha a ni a. Mahse tuna erawh hlawhtlinna chang tawhin an rilruah sipai lam a lang tawh lo. A nu leh a u chuan inngaihtuah chiang leh turin an ti a. An zinga inthiam lo ber chu a pa niin Yajunan hlawhtlinna a chan reng rengin vawikhat mah lawmpuina a hlan ngai lo tih a hre chhuak. Hei Heo pawhin chutiang chiah chuan thutlukna a lo siam ve. Sipaia a chang a nih chuan naupang chhia ni tawh lovin tunah chuan puitling a ni ve tawh tih leh amah ngeiin duhthlanna a siam ve thei tawh a ni tih a nuin a hriatthiam a beisei a ni. Hei Heo pawhin sipai chu zawm ve in a nu in a lehkha thawn a hmuh chuan inchhirna in a khat a. A tum san luat vang leh a fapa a thu hnuai thin avangin a fapa chuan amah rinna a nghat ngam tawh lo tih a inhrethiam. Hun pawh lo kal ve zelin kum hnih lai liam tawh a. Jeong Hai pawh tunah chuan makeup artist lar tak ni tawhin mi lar leh mi hausa te ngaihsan leh hriat hlawh tak a ni tawh a. Yajuna pawh sipaia a chan hun chhung tawp tawhin a chhungte nen Special Award semna an inhmu khawm a. Chu zan chu a pu tana zan pawimawh tak niin a pu chu Most Popular Senior Model-ah thlan a ni a. A lawmthu sawina a pu chuan a chhungte hnenah lawmthu hrilhin a bik takin a fapa hnenah lawmthu a hrilh a. A fapa chuan hun khir leh harsa tak tawk thin mah se, beidawng duh lovin hma lam panin ke a pen zel thin thu a sawi lang tel bawk a ni. A tupa rang ka chak tia sawi thin Yajuna a enkawl danah te hian fak a phu ngawih ngawih tiin a fapa a chhuan zia chu a sawi uar hle. A pa thusawi a hriat chuan Yajuna pa chu chhangharh zawkin nu leh pa ni awmzia dik tak a man chhuak thar a. A fapa, Yajuna lakah hmangaihna a lantir tlem zia leh a chapona avangin a mit a lo del rei zia hre chhuakin a inchhir tak zet a ni. A thil tih sual chiang taka a inhriat chhuah hnuah Yajuna hnenah chuan thinlung takin ngaihdam a dil a, Fate rilru chu eng ang pawhin hliam sak thin mah ila, Tumahin mahni hringtunu leh pate chu an haw hlen tak tak thei ngai lo bawk a ni. A nihna takah chuan Yajun hian hmanah khan a pa chu a ngaidam daih tawh zawk a ni. Hei Haw leh Yajuna te pawh a hma ang chiah khan thian tha tak ni leh tawhin an zingah chuan Jinwoo pawh a tel leh tawh a. Kum hnih lai vei tawh mahse film industry ah chuan Yajuna hming chu la dai lovin sipai atanga a ban hnuah a vawikhat nan film chang turin a inbuatsaih leh tawh a. Kum hnih lai an inhmuh tawh loh hnuah Jung Hai nen inhmuhna hun remchang an nei leh thei hlauh bawk. Tunah chuan dinhmun in angah ding tawhin Jung Hai pawhin Ya Jun-a sawmna chu hnar tawh bik lovin hmangaihna kawng chhuk chho zawh turin bul an chan tha leh ta a ni. Awle, eng pawh ni se tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin ni hman nuam mangtha mutui leh vek ule.